shibeng chuan ngai zong nei to nga yem ti na ron zo thu ta fangya ni chuan athil hop lai chu a phu chuak zoka fangya ni chuan athil ei chu a phu chuak ta thut maya shibeng chuan a ten lutuka eng boy na nge moi nei le tia akut chu shufai nga sok soka fangya ni chuan ka ti pal tak zet ani ati nga zung zung bok shimeng chuan ka zo na chan che chu shi nai su ti che ka tum wang chawalom nula tam tak lo kop to a tu ma mangai tak tak nei lo atia fangya ni chuan kawan in thir tak em lega ta khan director in du ain ila le player che lo de umin tia chu tianga shi hi aler ti chu sia ila kalawin zirtir tur in zirtir ila tha ang ati zuya shimeng chuan a thon thu ziak tu po ni mi engtin nge mo shat ve kang le lo ti feta sup chu hop le atuma ichilina khat ve kolom le bol danga ka swak le don ati no a fangya ni chuan vok ke suprim kanam vek to ati supa zanlama alu su turin bedroom a ron luta shimena hne na chuan lu su ka du wangin a ron ti buai lo ka ngai thu ron shila alu su tur chuan a kut tuam chu a phel meka shimeng chuan enga ti ngei phel a ron ti waka fangya ni chuan kalu ka suk don te chuan ka phel lovin adam to thawang kha ti alo ti a ma se shimeng chuan a phal o zong lo I phel vai chuan poisa I cho yang atinga la fangya ni chuan I dan siami itima ma ani ti na ron awa akut le lam chau chuan alu chu han chu a shimeng chuan atui her ho chu alo ti tom da ya fangya ni na han en chuan kalo suk sakang che aron ti a 这一刻全世界都安静，我能相信透过心的呼吸，我听到梦的回音，流星又划过了天际，我的心说越放弃，原来我们shimeng chuan I rol tur iti chin du ni pon ka pui thei che nya o shi hi ne na zirtlan khera ngai lo atinga almaka fangya ni chuan nangte chu producer a lomi ni shi hi ti chu changtu pa turanya adana danga lom ti na thanga shi hi chau hi pui thei tu a che nga yami ka thei na hi en chi ni chawem le god movie hi me chenung chang moi tak lamani hau lo nya I inzir fe ni lo chuan ilem kwal thiam che angem a han ti khera fangya ni chu en seru chan nang hi helai hmuna ko om lai hian thil enge momin shil dui nei lawem ni zo na min zo tur emo ani lo pu in hei hi zo che I du lawem ni ti in a han lem der kwal vela Wailin le fangya ni an ron langa fangya ni chuan shimangan alu asuk sak thu te an movie chan tur azir pui thu te shilin wailin chuan nangni pani hi in ngai zong nge yang in cheng tlang box si a I du ru reng reng em ti na zota fangya ni chuan ngati nge ka du ngotang ti in a phana sa ma se wailin chuan heng thil panga hi chin chiala hetiang ai om chuan I du ti na ni ti in pakhatna I in shat me alavin achetla munom ti takin thlir thina I en mek lai chuan du om ti na riawin yang panina amit mu a lan moi I tumanga I chet phung po I uluk em ang pathumna nula danga mel I mu ni po in I thik em ang palina a meri mu in ilo nui le sen sen chinang pangana ataksa I de in ilungphu arang em chin bokang hetiang ai omni chuan I du ti na ilo in chik don nya ati a fangya ni chuan adu le du lo shiat atum ta a shimeng chu tui in turina ron chuaka fangya ni chuan a tui in lai chu alo thlir ngoi ngoya weilina soi ang chuan du om ti ruk na riau chu anei ta a apani na atan le don ta a athil ei lai in shimeng aron luta fangya ni chuan a thut dan te chu a han siam rem kwala coffee inila a han ti a shimeng chuan wipes chula in I mui te ka shufai ro alo ti da ya
step thumna tran le don ta shimeng chuan phone call mangin tu emo alo bemol mola chuti lai chuan fangya ni chu abul nai vela chuan ron kalin athil ken lai chu ron mu ve phet chu tuma shimanga kalson hlan chuan chu lekha chu awa en ruta a actress ni om tak nula chelo em thala ka lo ni a fangya ni chuan a thik ve ngal ringot step lina fangya ni chu mengnen chuan in tokin a han nui ver vera shimeng chuan makati em a idam lawani lo mo tin a chala lo khoya chu vele fangya ni chu alung phu rang ngal em a ruma chuan a tlan luta weilina soi kha thleng dik ta vek mai shimeng hi ka du ni nge yang ti in adu emo ain ti ngal taringota sana chuan shimeng a ruma chuan balutin shimeng chuan hna lo thoka coffee in turwa pek pa chuan ibuaim ni ti ina zota shimeng chuan a chang lok lo kalsona tum lai chuan shimeng chuan second nga che huni nei tan ngal ro aron tia fangya ni chuan a han soitana weilin an ticket pa ni aneya yo inen en tum jok takani a ma se an man le lo ve wangin chu ticket chumin pe a fantasy movie lampang thawanya kan movie chan tura min pui thei takin ka ti a ti na soi kwal thoya shimeng chuan movie en puya min som ti na mi eng movie nge aron ti a fangya ni chuan a han shila heide chuni kuma han release dai to lom ka en dai to ti ina lo nar ngala shimeng po chuan a om dan chu makati ru em a fangya ni le weilin chu andor nga chin na aron langin weilin chuan chan chin na lo zota fangya ni chuan a soi thadu lova do kan te hi wa han dal em ve tu man ti fa in tum lova ti in han shu fai sok soka chuti lai chuan message dongin a han en chuan shimeng chuan darli tanga da ruk thleng hun ol ka neya tirol tur ziri du chuan aron ti a fangya ni chu ron lang le in movie en tur chuan alawin ra ring to hle maya eng movie ber nge en pu yeng ti angai tuan sa pakha chu han zota eng lampang movie nge ti na zota angak tu pa chuan fantasy lamania ti ina lo changa chu vele ticket pa ni chu leita a anung lama chan pa chuan chan pa kha movie ka fantasy movie ti le ringota ka envoi khatna zun che phungin ka omania ron ti a fangya ni chuan shimeng chu ngak ringa shimeng po chu ril ru man mo to a ma se director te chuan zona dangan lo siam bel zela wang chuan an zona te chu changin a han soi fia le ri a chuti lai chuan fangya ni chuan a ngak ringa a reitak ema wang chuan ama ena tum ta a chuti lai chuan yo in ron taxi na omna ron zota fangya ni chuan the shining movie ke en me ka ti ina shila yo I chuan enge moi shat le khang te chu en chi po ni lo kha ti in fangya ni chu kola han tuma ma se fangya ni chuan signal a nei hau lo maya a call tlang theilo amang ang chuan shi hi call ta ringota fangya ni nama in thlashang film en atuma ka fa pa school a shwai ka ngai awangin ka kalman si lo wa khongai takin I lo wangai to angot thengem le ti in a shilta a chuti lai chuan shimeng po meeting zawin movie en tur chuan man mo takina chuak ve ngal boka fangya ni chuan shimeng tu message ron thona hall number 3 a the shining movie a en mek thu ron shila shimeng chuan a doi zepte reng nen enga tinge mo the shining te chu ama a en reng le a tingala fangya ni chuan movie chu a han en chanta a tir matang chuan adik don lawani ti a sheta a hlau tak ngal em awangin ngoi rengina chuak ta daya chuti lai chuan shi ron thlenga fangya ni chu azong ngal ruaya shimeng po aron thlenga fangya ni bok chu azong ta a chuti lai chuan shi hi chuan fangya ni chu awa mu a anat na chuak le emuti in rang takina vakwa ta hala shimeng chuan fangya ni chu shi hi na lo kwa mek lai chu awa mu a fangya ni chuan shi hi bin thlaro min thla toro engtin ma kom hlei ne ma han ti a chu vele shi hi chuan thla in movie ka en chan tirin a hlau om do na ka shada wangin ke in venga ka chwa san dai lom ti na shila shimeng chuan ngoi ringina let san ta daya shi chuan fangya ni chu ina athla ho a om dan chu diklo riawa shada wangin I tha empty ina zota fangya ni chuan imidu em in du lo ta che sela engtin ngei ti ang ti ina zota a shi chuan beidon san dai ro nangma du lo tu che du reng ai chuan nangma manga em tu che thlang jok dai ro ti ina lo shila kara ranga chwa nu chuan shi chuan movie en lei du ni chuan kan en dun thei reng ania ti ina ron shil le boka fangya ni ina avalu chuan shimeng chuan zanria lo kil meka fangya ni thutna china chuan bol pakhat chu alo da sawa a fangya ni chuan I lo ho der to ni mo
hi kata turami ti na vasota shimeng chuan kalau cha tam lu tuka ti na changa a mela chuan in thlashung deuh hleka fangia ni chuan nilengin na ibuaya mi a ti na zota shimeng chuan movie chungchang kha mi kalau the ngil de ya ti na chang da ya fangia ni chuan apoilo inthiam lo du chu movie chu hmu nom lu tuka annu chuan anpa hmangai em a ti in movie en ni om tak chuan a han in om tira shimeng chuan anpa chuan hmangai phu khe re maron ti a fangia ni chuan engchunge hmangai phu chu ni a ti in zota shimeng ana chan ma chuan hmangai nei eng angin nge I hmu ve reng reng ti shat ka chak hle mai ti in zota shimeng chuan hmangai da lam le inge zon da lami ka ngai to ve lo na che ka ngai to ti na changa fangia ni chuan ina ka tho hun chung tur ro zo don ta a chumi chungchang chu soipui che ka du a ati a shimeng chuan rang takin in ka lo zon sak don chenya hawin jung hne na address lo zo don nya ti in akal san tang hal da ya fangia ni chuan aril ru in chu tiang lampang chu soi ka tum hle nem ma se tu na ka soi thei om chun chu he ina tang hian ka chuak don to ni ti chau hi ni ti in chwa san ngal mai chu a she ani ti a sha ta fangia ni le yo yo I an ron langa fangia ni chuan aril ru ha ti re nan te chwa puya so malo ni a yo yo hne na chuan ngai zongi nei don ta ila a han ti dek dek chu yo yo chuan ngai zongi nei theilo inatna ti damangai boxia inatna chwa huna ingai zong te mit mu ami padangina pom reng che mu an she don a sin itan chuan ngai zong nei hi theilo ni shi yi ni ngot lo chuan ti na changa fangia ni chuan ngoi rengena tlan san ta da ya adika ni ma se ka du chu shimeng ani ma se shimeng an min du lo hei po hi thu dikani ti in ril runa takin atlana fangia ni ina va ho chuan shimeng chuan a ho huna lo ngak renga fangia ni thoma shicha chu ngoi rengena ruma lu san tanghal da ya fangia ni chuan a chwa don ruai chu tianga anin karbo ruak angui ta ruai mai chu she omati ema ka beidun san mai don em ni ti na ngai to a alu asuk saklai te ngai to in thut pha a chuan ala thu renga shimeng po chumi zan chuan amu hi hlei theilo fangia ni nen an hun man dun to zong zong angai to aleta fangia ni chuan a chwa ma in atan thil engemoti sak atuma shimenga dan siam azia na hnuaya chuan ni ni nuwa ka in son chhuwa kang ti awazia bela atu ka shimeng aron tho chuan fangia ni chuan dokana chuan breakfast tur ti sang sang alo siam sak cheu maya lekha them laf lema chepin chuta chuan vo in ni thatak lo ni ro se ti alo zia sak boka shimeng le hawin jung chu a office lama anron langa Mr. How chuan apartment fangia ni ta na azon sak sang sang chu athala ka lo hmu tira ma se shimenga du thu sama omlo Mr. How chuan in aya tha thlan tur chu a omngang lo ni a han tia shimeng chu ina wa ho chuan ni ni nuwa ka in son chuak don ti fangia ni lo zia chu a hmu chi a endek lai chuan fangia ni churon chuakin Mr. Shi ni ni nuwa ka in son chuak to don sia thil engemo chut fel pui tur che ka neya kan fine kha kan chut don em ni a han ti a fangia ni fine ho chu an han chut ta a alu tan tira dana bo chiatte hair removal wanga dana bo chiatte chu a han chuta lifa linlini ne na an chuan la ya man ruwa a mana wang khan khang aba te chu atlak to thu a han soi chun jom ngala akuda ti nat la ya bandage pel a phal lo atom rui tang tang awang khan poisa ain hlo tira a han chu tak tak mai chu shimeng jok chuan wan sang khatlai alo balet jok alo ni a shimeng chuan poisa chu han pe ka tuma ma se fangia ni chuan poisa chu min pe du su hun hi rangka chaka ni a chu wang chuan poisa min pelavin darkar somni pali kabula hun mangla ka du ti chuan iba chu min petlak angani ang an ti a shimeng chuan he nu hian engthil nge mu angai to le atiril ru newa ole ka tiama che darkar somni pali ibula hun ka manganga engthil nge ti tum reng reng po shat ka cha ka lo ma ti ta a atu ka chuan darkar somni pali hun mangtlang turin shimeng chu aron chuak ta a fangia ni chuan kar pakhat bula lo dingin in la chelo de win lo nga ka kara chuan an han lu ta shimeng chuan khunge kan kal don ti na zota fangia ni chuan kan thlen hunai shemayang a han tinga ta a han khal tan don na le
a break kha veilama nge dinglama kha o ti in a han ngai to a shimeng chuan a hlau talutuk shimeng chuan nang hi a han tia fangya ni chuan he kar hi an khallo na rei tuk to a ma se hlau thong su min ring tok ro motor khal ka thiam zai kan muang che ala ti zuya an han tlan chuak don che chu an bu ngal dora shimeng chuan kalau khal jok mayang ti in fangya ni chuan hadam ro ala ti zui kha kha chu ka ti swal pal hlawani kha kan ti thali nge a han ti a shimeng a hlau tuk chu ain chel nget sau sawa winter camp man na tura chuan fangya ni chuan a shwai thleng ta a shimeng chuan enga tingi heta kher kher hian kan kal khopui chunga po hetiang hmun te chu tam taka omalo ma han ti a fangya ni chuan he ring khi katan hian a poimo lu tukani kanau pan lain kan school bana piang in he ring khi ka kalpel china helai hmuna hian skate tol ve ka chak em china ma se kanu le pain an phal ngai lo wangin tun thlengin ka tol tangai lawa chu wang chuan vo in chau chu helai hmuna hian om ka du ni ati a phei khok sui chu a sui thei mai lawa shimeng chu run kalin a run sui saka a sui zo chuan shimeng chuan le run ding ro le ngil takin dingla om ha dam ro tikhan ike kha ron tol ma ro le ti in han zir tira in ring to kang che I ma kom rengania tikhan ron phei ro le atia fangya ni a han che che chu atludon tamaya chu vele shimeng chuan alo kwa ngal wata 一个全世界都安静，我们小心翼翼，透过心的缝隙，我听到梦的回音，流星又划过了天际，我的心终于放弃，原来我们。 zanlama chuan fangya ni chuan shimeng chu vok ke su prun pe in headphone aron wa tira zanlama chuan fangya ni chuan shimeng chu vok ke su prun pe in headphone aron wa tira shimeng chuan a han ngai thla a Iceland an om laya vok ke su siam sak thin tu nu o nge mai chuan shimeng vok ke su phi in ro I u ai ni sang do na lom alo ti a shimeng chuan makati lutuka ingtin nge zon chwa the han ti a fangya ni chuan sup khan in te asiam ang che che ni eman ti a shimeng chuan a han ina an nau pan lai te a she chuak war ngala shimeng chuan kanu chunga hian eng thil nge iti a heti em a ngai hlut che le a han ti a inu hian thil ti tur min pe a chumi ka ti zo chuan loman thatak min sam sak do na ti in beer han in pop popa a kai tak nu chuan shimenga bianga chuan a va fop ta thut maya shimeng chuan kal to ang rc clear du lo mi ati a rc clear tur chuan an ron langa ma se rc reng lang lo fangya ni chuan rc polan lo hi mi tu emo in mi thi ruang alo nga chor du mel e mai a han ti zuya rc lang se vur han tla sep sela afam ki mang mole ati zuya shimeng chuan engtin nge mo arsilan lain vuretlak the te lu lang mole han ti a fangya ni chuan vurtlak ma sakber ri ka ta na poimo lu tuka vurtlak ma sakber ni ya ka pa hian ka nu hne na amangai thu shila chumi tang chuan in mangai dunin kumtinin vurtlak ma sakberin an leng chuak shina vurtlak ma sakber huna gu se shwai veila amoi ngotang a han ti zuya ma se a theile lo huni nei lo an ti zui boka shimeng chuan a thei reng alom vurtlak ma sakber huna helai hmuna han kan kal le don nia ati a shimeng chuan kal roi ho to ang ti in ho tu ra alet lai chuan fangya ni chuan a phone a dar za ta lo en ru zeu zela dar som pani a rik cha chuan shimeng chu awin 5 4 3 2 1 shimeng happy birthday aron ti a 这一刻，全世界都安静，我们小心翼翼，透过心的缝隙，我听到梦的回音，流星又划过了天际。 ho turan le nu chuan fangya ni chuan I in atanga ka chwa ma in hun rei lo te tal
lim taka siam chei ka du wangan nia chu wangin vo in ni ka bula omla ka ti na chan chu a han ti a shimeng chuan engtin nge vo in ni ka birthday ani ti sha thei ati a fangya ni chuan fiam tu ti tak devin ka thin lung hian min shila aron ti zewa chu ti lai chuan fangya ni chu ading ta daya fangya ni chuan helai thleng chau hi karon kal thei to ka bung ruwa ka pek fel to sa chu yo ina ka da phei to a ka chungai thatna zong zong a khan ka lom lu tu ka nia kan la in hule don nia ti in akal santa a 这一刻全世界都